Vainia movie kan an ho tur hi Filipino thriller romance movie niin kumsang hi som pareta ti chokha nia a film ming hi the girl allergic to wifi ti ni nula mel thatak pakhatina wifi allergy nei dan le nun man chhodan ti lan na movie ni like subscribe le notification bell on kha theng hin lo bokila he movie ti ra hian Aries le maka ten ron lang anni hi high school zirlai annia KG an kalai ta to inkom chhoni in ni khat chu Aries chuan maka hne na chuan an pialo ka mei chem hel thatak chu a hmuwa Aries chuan star deuh nia langin maka na lo chhai mek lai chuan chunu chu an bula ron kal chunu la mel thatak chuan an hne na chuan principal office omna lampang ron zot Aries chuan lo en renga soitur ber po halo aham hei zo vekani ber chumi hnu chuan a omna lampang chu hrilin chuta tang chuan Aries a thinlunga chuan thi theilovin a hriat lo lai tena zui reng thin chumi hnu chuan a thian te zara chunu chu Norma ni ti a hreveta nikhat chu Aries a chuan a unau pa basketball practice na chuan vakalin thil engemoa puitur chuan a phei chuti lai mek chuan Normai le thianu po an ron kalve chuta tak chuan Aries a chuan a unau pa Leo le Normai te chu anin date ni ti a hrechuakta soitur ber po a hrelo a hnual rui maya azana chuan Aries chuan a u hne na chuan anin date le date lo chu azota Leo po chuan atir taka chuan abial hlui thei hil nana ngai zong ve mai angin a soi ma se Normai hriat chian hnu chuan a du tak tak thu a hril chung thil hriat hnu chuan Aries chuan Normai laka aril ruput mang chu azepa achan chu a u ne nanin kara chiat du lo wangani nitin mei chuan Aries chuan Norma le Leo omdun lai a hmu thin chuan aril ruat nualin hreomatia Instagrama an thalak tam takan post a hmu thin phei chuan atan hmu hreomin atan hmalampan zel po a har sat pha hle boka weekend alo thlen chuan an skula program omdona wang chuan mitin mei chu an buai hle tin Leo chuan Aries ne na Norma biak du thule phone pe tur chuan ati Aries an Norma phone pek don chuan thok le khata Norma hnara ron thi ringot ti chuan rang takin a thian nu kom ngai tak margo nen chuan bathroom laman pan an chuan hnu chuan Norma po a thatawanga an ngai ma se chumi hnu lok chuan ni khoshalovin atlule ngal ti chuan damdoi in lama da in te shrang shrangin an chek hnu chuan doctor te po chuan a taksa thil thalo le hlo thona om turan shelem lo ma se Norma thung chuan a hnung zanga te po thil diklo om angin a hria ti chuan achunga chuan engmuni tak thil thlenga mani ti an rathiam atuka chuan Leo le Aries te chuan an ron tlo Norma chuan achunga thil thleng chu bathroom a khan thil engemo diklo omin a hria achan chu chulai hmun chau chu akalna ni wangle chau riona anei nia hriat wangnin ti chuan Aries chuan chulai hmuna chuan kalin ma seng ma diklo na omin a hrelo achan le wangte Aries an rei tak a chui chian hnu chuan internet lama zong le in chuta chuan natla wang le maktak electromagnetic hypersensitivity ti chu azuk muta chunat na chuan a veitu te chu electronic lampang ka inhoi hrimhrim atanga wave local chu an hobik ti a hrachuak ma se Aries chuan bathroom a chuan chutiang thil om lovin signal tak ngel po a hmulo ti a hria chunga thil hmule hriat te chu doctor le Norma nu hne na chuna hrila tin Norma nu po chuan Norma bedroom chu signal om lo na nia Norma po hadam taka amut hil theina om chuna ni ti asoi tin doctor po chuan tun din hmuna chutiang natna avele velo enna tur kholan nei lo thu hrilin lo veita po ni se a en kol na tur damdoi an la hmu chu lo thu a hril bok Norma chung ta chuan kong hrang hrang mangin an fanu dam theina tur chuan an beya Chinese therapy te tin mit doi vai mai ba ka tong trai dam theite an pan ma se om zia nei lo tin Leo po chuan a bial nu ngai to ema wangin an school ta na volleyball match poimo taka po chuan boina thlen pain an school le an coach te ati hnual hle aril ru chu insual boin Normai chu thena basketball a thlan jok donin Normai laka a in thiam thei box si lo tin Normai la anatna chu zual zelin tuna phei chuan mun nai te te po akal hlei thei to lo chung thila lo ni ta ka wang chuan a chung ta chuan Norma chu khopuya tangin thingtlang lampang api che na mun electronics thil le wifi vel omlo na hmuna chuan kalpuyan rela chulai hmuna tang chuan zoizoya damlama pan ve thei an beisai Normai po chuan chulai hmun chu nuama ti hle achan chu achung te ne na hun tamjok an man thei wangani ma se boina ber chu Leo ne na anin mu thei lo le
inkar hla tak chunga in ngai zon reng chu a har sat thu a soi chuti lai mek chuan chuti a normai ombo reng chu a thian thabera alo ngai thin ngai mei markoi chuan a chungchanga thudik lo lo vordarin arai angtein alo chua chung thua soilai chu ma cha chuan lo hra ruin eri sa hna chuan a hril lio lo lang vele in norma chu weekend a pianga atlo tur thu tiemin ma se akalna kong bera bo thina wang chuan ti ngeina heklo aled le mei thin chuti lai mek chuan eris le ma cha te thungero norma tlo tur chuan an vakal ve mek bok alo bei sei reng te an ni lo wang chuan eris chuan lio chu basketball practice angaya wangin aron kalve theilo thu a hrila ma se normai chu alunga lengin lio ne na kar khat zat anin biak to lo wang chuan angaya biaka chak emema ngak hlel taka lio an aron tlo amo ati lai chuan eris le ma cha te sok an lo nia ei tur tam tak le present te an ron kan sak bok chumi hnu chuan inkom hovin eris chuan norma hne na chuan a fuel lukhum siam chu pein chu chuan electronic wave lakata nasataka aven thei thu a hrila norma chuan atana an thil ti zonga chuan alom hle amai ro chu annia ya lio zok ni se ati thin hle bok chumi hnuwa an vatlo le chuan margo in achungchanga fiam thu thona group chat ami screenshot chu ma cha chuna hmu ti chuan margo ni na dik tak chu a re chuak ta alaka phubala turin plan an siam ta atuk chuan eris chu margo angin anin cheitira normai chu naut tlalui tura titu anga chho tumin video chu group chat a chuan an posa mi zongzong chuan normai le margoi ang taktaka chuan an ngai vaka chu thil margoin tianga an ngai hnu chuan tu man an kompei lovin biak pon bedu lo ti chuan eiri sele marchai te po chuan an phubalak na chuan hlotlinganin ti hle ma sen ngai to thlen lo chu normai chuan nau paya ti tlatak tak anga an ngai pha chung thu thang liona hriat nu chuan normai hne na chuan vakal vata avoi khatna na liona ron tlo wang chuan normai ro ahlim hle ma se lio thung chuan chung an thil ti chu an coach le thian ten an lo hriat ve vek thule ama lio zok chu nau ti tlatura ti tu emo an ti thua hrila tin chung thu thang dik lo chuan atan a basketball careera hung thalo tak anei the wang chuan an thil ti dan chu adu lo hle a normai chuan a thayang tokin ngai dam dil ma se a thinrim ema wang chuan a then ta chulai hmuna tang chuan a kalsan ngal bok normai ero a in chirin a ril ru na hle a liona thena wang chuan mutpo mu theilovin thil po ai hlei theilo chu chuan adam na kong tura ngong thalo tak anei pha ti chuan a pi chuan fuin na zil boka chumi wang chuan lio hne na ngai dama di na le a hne na ron kal le tura a sob na chu a thona ma se lio thung chu ala thinrim ema wang chuan hongpo hongdu lovin a hoisan de mak mak zoka eiri chuan norma chu a khongai emema chumi wang chuan lio ang chuan le khathon ziakin norma hne na chuan a thon le chuti tang chuan lio ang chuan ni tin deuh tho le khathon chu anin thon le deuh zak zaka ma cha in eiri zokina aziaka ni ti a hriat chuan thil thalo zoka thlen ma normai chu hrilwat turin a hrila normai thung chu a ma hreum ti mel thin emem po kha tuna chuan a hlim to in ma po ason to view mei nikhat chu norma ma cha le eiri te chu khopon vela chuan saigul mangin an leng kola no pang ho chuan in biak po na lem an lo manglai te chu an hmuin an han ti ve china norma chuan engma hriat lo thu sain eiri san hra theilo ti a hriat awang chuan zoi sapin ka hmangai che ti na soya chumi hnu chuan lei pakhat an vathleng ara le lama chuan wifi le internet a man thei awang chuan an ding ren rona norma chuan hmun tlo chak deuh mai anei thu sain ma se natna wang chuan a tlo thei si lo ma se in venana fuel lukhum anei awang chuan an vakan ta atir chuan engma thleng lo ma se chumi hnu chuan norma hnar chu ron thi le in arang thayang berin an let le ngal vata chung thil thlenga chuan eiri chuan ama wanga ngai na chan chu bridge kan tura ti tu chu amani wanga nia norma thung chuan ama wanga ni lo thu le ngai to lutuk lo turin atia tin akar le mei chu normai birthday ani wang chuan apin birthday party akal tur chuan a sombok ma se normai du ber chu lio ne na hun man le chu ni nikhat chu eiris le ma cha te chu an bazar du na ma cha chuan eiri saril ruput mang dik tak a hriat awang chuan in zep to lova normai hne na alaka ril ruput mang te hril turin ati eiris po chuan hrein du hle ma se normai ta na natna thlen tu ni mei dona wang chuan adu lo normai birthday ni chu lo thlengin norma chuan lio ron thlen huna ngak renga
Mase Iris chuan a hna chuan chuan lam siamin a ron thleng tlai deuh tur thu hril. Norma chuan engtiang chena rei po a nga thei tur thu hril. Chumi hnu chuan Iris chuan Norma hna thil present in car apon lam aluminium foila tuam vek chu a hna present. Chu chuan a du na hmun taka a hroi thleng thei don ani. Iris chuan atan chung zong zong chu ti sakin chu car chuan wifi laka Norma chu a chan him turin angai. Norma hmun to chak lampang chu panin achunga engma thleng lawani ti an hriat phei chuan an lom hle. Ti chuan a kal chak na tak tlai ni ta tur moi taka a herliam lai chu anen ho. An pathum chuan an ti hawa. Norma chuan hetiang thila thlen ma chuan pilot ni atum thin thu hrilin ma se tumang chuan thil om thei si lo. Ti chuan let le in ma cha chuan thil ti tur dang anei ti in Iris le Marco chu a thla fal. Iris chuan hupur hle ma se ati tur dik tak ti in Norma hna chuan le khathon chu ama thon jok ani thin thu a hril. Leo le kathon nilova Iris le kathon ani thu a hriat chuan Norma chu a hra thiam lovin a ham hei hle a. Leo ne na anin kar zong zong te thatonga a in ngai laia Iris jok ani thu a hriat chuan alaka Leo ala thinrim renga ni ti chu a hra thiam ta. Lungnur tak chuan anin an vathleng ma se chu ta chuan arin lo le abai sei lo tak main a birthday wish tur chuan Leo ron kalta. Norma hna chuan thil thleng zong zong wang khan ngai damadila. Norma chu lim hle ma se aril ruwa Iris thu soizok kha ala thi thei lo. Ti chuan chu mini tang chuan a ma ang chia khan hun mang le dun chho tanin ma se Leo chuan a basketball practice a chau thin thu chu chuan lama siamin amut hil san thina. Norma po chuan a thil soita chu a hriat thiam sak hle. Ma se a thil hriat chen chu Leo a tak tak ai chuan le khathona a biak thin Leo a zok kha angai na ril rualu a khat ne zok. Ni khat chu mei chemhel thatak pakhat chu Iris hna ron kalin Leo hna a call pick up tur a hrilin Iris chu a ham hei hle a tunge ani tia zotin chunu chuan Leo bialnu ani thu hrila. Ti chuan a zana chuan Leo chu zot ngalin ani po chuan alo phalem lo. Norma na anin then hnu loka a date ngal thu a hril. Ril ru pek le tumma se a ril ruwa chuan Normai bak alang thei lovin a hmangai zok thu a hrila. Ti chuan Iris po chuan Leo thuruk chu a zep pui ta zok. Atu ka chuan an unawin Norma tlo tur chuan an vakal. Iris chuan Leo hna chuan thudik hril vat turin a hrila. Ma se Leo chuan chu thilangai tu achian chuan boina punnuna hlo wang chuan a hril du lo. An pathuma an len kol lai chuan pheng phehle pol trial moi tak mai chu Iris dara ron fuin Leo le Norma chuan a thlan lak saka. Chuta tak chuan Norma chuan Leo phone mi chadang nen anin fop lai thalak azuk mu chuan enge ni ti azo chuan Leo chuan a phone chu aipte a khung vata. Ti chuan Norma thu soilai chu hrelo ang taka lana tum. Ma se Norma chu thinrim tak chung chuan in lampan tum chuan atlan phei. Leo chuan ron umzuin engmani lo thule a thian nu ve mai ani thu hril. Norma chuan ringchi alovin Iris hna chuan tunge ni thu zot vele. Ti chuan tuilai rapa anda ta ma se unau pa lam chu tangin a thian nu ve mai ani thu hrila. Amai ro chu Norma chuan an thil soi chu ring lo hrim hrim. An pahni mitatang chuan do tan se ni thi a hriat thu hrila. An pahni chuan zui lo turin le ho vat turin a hril. Ti chuan an ho hnu chuan Iris chuan Leo hna a thil ti suala wang chuan Norma hna ngai dam dil turin le Normai laka leinat na tlem tal nei ve turin a hril. Leo chuan Iris chu engwanga Norma ngai tu nge ni tina zota. Ti chuan Iris an Normai alo du ve ranga ni ti chu hra chuakin an pahnia anin sol ma chuan Iris chu kalsonin Normai omna lampang chu avapanta. Normai ron chu hun chu a ngak reng ma se Normai ril runat wang chuan mu po du lo. Iris a thung chuan nileng zakin aron chua thei hun ngakin amaril ruput mangte apon chua du wang chuan a ngak reng ma se Normai ro ron chuak tura omlo. Chumi hnu chuan atan api tape recorder a chuan alaka aril ruput manga in puan na chu recordin akal liam santa. A holama chuan anuin Leo bara chu roi ho turin ati. Tin Leo chu a thian tenen chuan bara chuan zu inin arui hlea. Iris chuan anin kar thalo hle ma se unau pa chu avakal nai. Leo an Iris a hmu chuan a hna ngai dam dilin anunau chuan anin kwa. Thil thleng zong zonga a thiam lo ani ti in pomin ti chuan anin ngai dam hnu chuan in lampanin an hota. Leo chuan Normai tan mi patling le tha ni lo thu hrilin Iris chu a hmangai thu Norma hril turin le atana mi thaber ani thu a hrila.
Iris chuan ama le Norma in kara topa in lei china omve tura ngai lai tak chuan truck lian tak pakhat chuan an kara ron su atuka chuan Norma hne na chuan accident na Leo hliamna taka tor thule accident na chu Iris an tuar chuak zolovin a thi thu a hril Norma na hriat chuan aril runa in atrap na sa hlea ti chuan Norma chu achunga engpo thleng don se Iris a vuina chuan kalatum an kaldon lai tak chuan api chuan Iris an atana hnuchhia tape recorder chu peya lian kan don laia an kar chiat lai mek chuan Norma chuan remchanga lain tape recorder chu angai thla Iris chuan aril ruput mang chu pong chuakin ama chu a hmangai thule an hun hmante a hlimpui zia thute a voi khat mu ni tanga a vei ngal thute hril chu du hle ma se a hlimna ngai poimo berawanga a hril lo thu a soi chuan Norma chu a in sum zo lo chuti lai tak chuan pheng phelep pol trial a ni chia Iris a dara ron fukha mulein ti chuan Norma chuan chu pheng phelep lam chu pan hnain a hruaina lampanga chuan a panta bridge le lamakan don chuan maktak main alukhum tel lovin akan thei a thinlung chuan abula Iris a tharau chuan ompui rangin a bianga fopani ti chu a hrathei ti chuan a vuina hun sera chuan vathlengin Leo po wheelchair omchung chuan a ron kal ti chuan Norma chuan a hmanga idik tak chu chatuan atan pial rala in tong le tur chuan a thla liam ta kumtam liam hnu chuan Norma chu thlona chuan lutin pilot alo ni to ti chuan Iris a thalak chu lain banga chuan atara thlok chuak turin in ring toem tia zotin ti chuan thlona chu a thlok chuak ta ti chuan a movie hi a top ta ani